Awle, tun tum video ah chuan Bolero ah fender flare vuah dan te kan han zir ho leh dawn a ni. Fender flare hi vuah a ngaih ve chhan a kha tawi te an sawi fiah dawn ila. Hei hi hei ama original fender a kha ni ta a ni. Hei ti hianin a flares a kha ni ta a ni a, tichuan tah chuanin a ke ah alloy an lo vuah tawh thin bawk si a, a ke a hlai avang khan a bang zawng zawng a kha tikhan ah a ti rang ta vek zel mai ni chirh khan ruah sur te vai vai vut pawh te pawh a ni ang chu khatiang kha a ke a vir apiang khan a motor a tlan apiang khan a va vai phei char char ta bang kha bal ta vek thin a ni eng bolero ho ah khan kha vang khan hei mud flap extension an tih heng ho hi mud flap a awm ta extension an vuah leh ta te an ni ta thup mai a ni hei a lan dan kha a mawi loh dan a kha. Leh a smart loh danah kha inhmu thiam thuin ka ring a nangmahni pawn hei hi ni ta a ni hei a an vuah belh ta a an extend ta a chutah pawh a la chhan him zo lo ta chhan him zawh loh avang khan hei an vuah leh ta hei cut chawp chi ho kha ni ta a ni heng ho hi a ti fual per pur a a sawi vel ta amah lo zawi bawk si nen khan a lan dan kha a mawi lo ta lutuk a ni hei hi ni ta tihian. Kha vang khanin fender flare kha hemi hetiang a ti tup ngai lo hian fender flare mawi deuh mai kha khan vuah sak leh dawn a ni. Chumi vuah dan vel chu kan han ti lang leh dawn a ni a, a tawp thlenga video min lo thlir sak turin kan la sawm nghal cheu a ni. Tichuanin tuna a original in a rawn chhawm a hi inchi seng zai nge ni tih kha kan en lawk ang. Umm tur te khuan lang theiin ka ring a inchi ahh. Inchi khat leh inchi khat leh chanve chauh a hlai a ni tuna original fender flare hi inchi khat leh chanve chauh a hlai a nia chuan extender an vuah leh ta mud flap extender a tichuan inchi hnin a rawn hlai ta a ni chu pawh chu tawp deuh a vuah ang a lo ngai ve ta a ni hei a nalh a nalh zan lo deuh a ni amaherawh chu hemi hi hemi tiang fender flares leh extension hi keini pawhin kan vuah sak tawh thin tho a tin vuah thin te pawh an awm tho ang a kha khanin. Ih a nalh lo kan tih ah pawh kha ka va sawisel sakna lam a ni lo keini pawhin kan vuah sak tho thin a ni. Amaherawh chu hemi aia aia nalh zawkin a awm thei a ni tih kha ka rawn saw duh zawk a nih avangin kha kha tawngkam thiam loh luatah pawh ka sawi tum erawh chu in lo hriat thiam ka ring a tihian nalh vak lo a awm a kha nalh deuh a kan chhuah dan khan sawi lo dawn a ni. Aw tichuan kan lak thlak tur kha hi ni ta a tuna fender flares fit tur hi Terina a ni a ani hianin number ten natin a inkilh a ni hmun rukah a inkilh a a hma lampang hi hetah hmun khatah Hmun hniah, hmun thum, hmun li, hmun nga, hmun ruk, hmun rukah khan number ten na taka herh thlak tur a awm a kha kha in va dap anga in in a na taka in va hmu mai dawn a ni. Kha kha thil harsa a ni lo a in lo down ve duh pawn hemi hi kar thlak loh tur a nia. Nut system vekin a in a awm a, nut paruk in zu dap anga nut paruk a lo awm anga chu chu number ten a nia, number ten nut wrench hmangin dal wrench in ania maw ring wrench in emaw i herh thlawn anga. Tichuan hmun ruk ami nat kha i lak thlak vek tawh hnuah hei hi i pawt thla tawh mai dawn a ni. Ka kha hei hi in lo su keh tiang hi a original pawhin lo su keh palh thei a, a thar pawhin lo thlak duh palh thei a. Ka avang khan a thar a inthlak duh hunah khan hemi han lak dan leh han thlawn dan te pawh kha tikhanin idea in lo nei ve leh dawn a ni. Hung pawh khan phelh leh chiah ta a, hnung lamah pawh hian a kilhna paruk tho kha a awm a ni. A hma lami kan sawi ang tho khan tichuan amah hian mud flap rawn awm sa kha a awm ve bawk a, chumi chu kan thlak turah khan kan kilh ve leh dawn a tichuan hemi hi number ten nut tho a nia, number ten nut in kan hmun thumah a inkilh a chu chu kan la thlang a, hemi mud flap pawh hi a fender flares pakhat zawk kan vuah turah khan kan han vuah ve leh dawn a ni. Paruk kan tih kha hmun ruk a an kilh a, a kilhna paruk ah kha khan an herh thlawn ta chiah a, tikhan an thlawn leh dawn ta an pawh thlawn leh mai tawh tur a ni. Aw a kilhna ber a kilh a kilhna ber hi a lo tawh kha chuan i pawt thlawn tawh mai ang a tikhan tichuanin hei a mat flap vuah hi kan ti lang hrim hrim ang hei tihianin cut chawp rubber cut chawp kha khan hmang thin ta a ni hei keini pawhin kan vuah tawh thin tho ka tih kha kha rubber cut chawp kha khan hmang thin ta hei. A lo chet vel ta a, tin amah hi a zawi a, a thlen en en thei bawk si a, hei tiang cut chawpin finishing nalh loh deuhin a awm deuh hnuang a, motor kha ti smart lo a ni, tin a duhthusam ang tak tak khan a bang kha veng tak tak chuang bawk si lo a kha vang khanin, tin mud flap tianga hlai han cut chawp buah hianin a ti chak loh hmel bik a ni, a ti thuanawp hmel bik riau, a fuai a fual deuh pur bawk si a, a ti fit loh hmel bik a ni, chuvang chuan hei hi kan rawn paih ang a, hetah hian bawlhhlawh bawmah kan paih mai ang. Chuan fender flares mawi tawk tah sawn khan vuah sak leh dawn a ni. Chuan hei boss thian patluanga ah rawn pan vang vang a ni hi rawngbawltu a ni a zanin pawhin special discount kan han pe leh dawn a ni. Aw tikhan a nat tui ek tawh a kilh kilh theih loh a kha a kilhna thawn theih loh a kha kan han grinder in kan han zai thla leh a. Ti adjust te kha ngaih ve chang kha awm ve thin bawk a ni. La kilhna hman ho hi hei tam khawp mai 11 lai a hmangin ka hria. Tlai pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua sawm 11 lai a hmang dawn hi fender flare kilh kilhna tura kha 11 lai a hmang a amaherawh chu ih a fender flare kan vuah belh tura erawh kha chuan hmun ruk chiah a hmang dawn thung a ni. Kha khan machine a paruk a kilhna awm ka tih chhan a kha a ni ta ama original hi chu hmun 11 a inkilh a chuan fender flares erawh kha chu ih hmun rukah a inkilh dawn a ni. Hei a fender flare chu kan vuah tur chu lo in ta a ni an hawng anga tichuan a hma an chuk tawh leh dawn a ni chuan a vuah hmain inchi seng zai nge ni tih kha kan lo ti lang leh ang han phelh phawt mai sela. Mud flap vuah belh ngai tawh lo extend extend extension mud flap extension pawh vuah belh ngai tawh lo turin lang smart bawk siin kan han elo dawn a khawmaw kan lo teh lawk thin ang aw kha measuring tape lo vawn lo lehlam inches engzah nge nih tih kha umm inches thum leh chanve aw inches thum leh chanve hlai an dawn ni hei measuring tape atang chuan awmna lai kha tlai vel hi a ni a inches thum leh chanve hlai kha. Fender flares kan han vuang a, sawmi kan vuah tawh hnuah saw chuan mud flap extend ngai tawh lovin mawi em em in a rawn lang tawh mai dawn a ni. Hmun rukah a kilhna a rawn awm dawn a, tisawn hmun rukah number ten na thoin an kilh leng a, tin a kilhna tur te a rawn chhawm nghal sa vek a mi fender flare hian cordless in an herh lut zawng zawng ang a, tikhan fender flares chu thlak a lo ni mai dawn ta a ni. Awle tihian driver side lamah chuan kan lo vuah zo ta inchi thum leh chanve hlaiin a lo awm a a fender flare kha hei a hma mi nen khan a in smart hleih ta zak a ni a hma mi ah kha chuanin hei a dum a ni lo a hetiang a bumper colour rawng deuh hlek hi a lo hmang a heti chen vel ang chauh kha a ni ta chumi hnuah mud flap khan extend leh a wiper pur sawi vel thei che sawi vel thei khan a invuah deuh hnawk deuh nuaih kha a ni a ti hian hei amah a dum a lo ni sa bawk sia motor a hi hei ti hian fender flare mawi tawk mai body nen pawh nalh leh ta viau mai tikhan mud flap extend ngai miah lovin mawi lutukin fender flare kha lo chhuak ta a ni ka side view a nia front view umm zawng pawh khan ti lang leh sin ang umm hnung lam pawh saw pakhat kan vuah zo leh tawh a chuan amah hianin ih mud flap vuah belh leh theih kha a ni ve leh a hete kan ti lang ve leh lawk ang hemi mud flap a ni chin a kan sawi a kha hemi mud flap a hi a kilh na hi hei hmun thum a inkilh a hei kan la thlang a hetah hei kan vuah belh ve leh dawn a ni a fender flare ah khan hei a hnung lampang a lang off road ta sawt mai a kilh na te pawh hi mawi bik a ni hei ti hian pa ta tep tuk bik khawp mai bolero ah chuan a inhmeh ta khawp mai hei hi mawi teu teu tak chu a nia mawi in ti ve em tih leh vuah chi nia in ngai em tih kha comment lamah te pawh a rawn sawi ve ula tin fender flare vuah kher lo pawh a hei ai smart leh mawi zawk a hemi a mud flap problem solve dan in hriat chuan ah comment lamah te pawh rawn share ula tikhanin kan inpui tawn zel dawn a ni. Khan co driver side pawh kan lo kilh zo leh ta hmun hnih hmun thum hmun li hmun nga hmun ruk hmun rukah kilhna a awm kan tih kha tikhan pa ta tap mai a ni chuan hnung lampangah hian an buaipui leh mek bawk a hei hi a hma vuah khan ta tihian a kilhna kan han la thla a tichuan amana chhawm hmangin fender flare hnung lampang zawk kha kan vuah leng a sawtah saw kan vuah tur pakhat kha a awm leh bawk a smart leh mawi em em in hnawk si lo tangkai bawk siin a han chhuah leh dawn a ni hei zan dar kua ri tawh dar kua pel tawh ka sana chuan hei kan la buai ngat ngat mai a kan inhawn hun hi zan dar kua thleng a nia dar kua ah kan inkhar tawh thin a amaherawhchu hei thian patluang atan chuan over time pawh an khawih dawn a amah lah atang hei mud flap lo herh thla ngat ngat mai a umm ani hi evangelist kan tih tawh kha rawngbawl te chhuak reng mai hi a nia tukah pawh ṭhiapa hnah thial a mi chhuah leh dawn kha aw hnah thial ah zing karah a chhuak leh dawn sia ti hian a tlanna ber ṭhin bawk sia problem a kha khan solve sak dawn ni vawiin pawn lawngtlai atangin mi rawn haw phei kha lawngtlai a rawngbawl nan va nei a kar khat chhung Chuan chumi hnuah a rawn phei vang vang a, vawiin a rawn thleng a, naktukah hnah thialah rawn bawl turin a let leh dawn a, chumi a nih si vang chuan zanah over time pawn khan khawih sak a ngai ta a ni. Mud flap tuna a herh thlawn mek a khu, Nachina fender flare hnung lampang mat flap ah khan kan vuah kai sak ve leng a, lo lang perfect ve leh zual dawn a ni. Mawi tawh khawp mai, a hma khan kan vuah hma thlalak kha ka rawn ti lang, kan vuah hma video kha ka rawn ti lang tho in ka hre bawk a, hei a difference a kha an en chhin rawh u. A lang smart ta zaih mai a, ama amah tur reng a rawn chhawm sa company in a rawn chhawm sa te pawh ang hial zawk a ni, hei a lan danah chuan. Umm a lo dum ve kher kher bawk nen mawi ta khawp mai te hi chuan kan dawr inkhar hun hi zan dar kua kan tih tawh kha dar kua kan inkhar thin a amaherawh chu a hmuna chenchilh kan nih vang hianin customer in laklawhna an nei a mamawhna an nei a nih phawt chuan tiang hian zan dar kaw hnu lamah pawh kan khawih thei thin a kha kha inthlahrunna tur a awm lo reng reng a ni a hmuna kan chen avang leh hei kan staff te. Kan naute pawh in hnuai lamah khawn quarter an nei avangin tlai deuhah pawh dar khaw hnuah pawh khawih tur request a awm chuan tiang hian kan tihsak thei zel a, ka kha inthlahrunna tur awm lo reng reng a ni. An inkhar hun tawh sia tih nih pawn min han request ula a tul a, mamawhna awm a nih phawt chuan tikhan in tan kan lo inhawng zel dawn a ni. Kilh leh diat diat a hnung lampang vei lampang pawh kan zo leh tep tawh e. Lam fender flare saw paruk hmun ruk ah a inkilh kan tih tawh kha hmun ruk ah hian hei natin a inkilh vek a chuan a bak ah kha hetah hian ih a side step ah kha a awm leh ta a ni a full step ah kha a full step leh tinglai inkar zawmna lai ah kha hei ih kau ve thei leh plastic an ni tan mahni hi kau ve thei awm avang khan tinglai hian gypsum screw in a dum tho in kan kilh sak ve leh dawn a ni. Umm tichuan gypsum screw in kilh mai anga khumi nih kha chuan tlai ho kau dawn lo a tin a screw pawh dum tho a nih avang khan a lang dawn lo bawk a tah kha fit ve tur te pawn a ah trick chhe te kan han hrilh lawk cheu nih chu kilh loh pawh theih tho a ah an kilh kilh tur a siam pawh ni chiah chuang lo ta amaherawh chu khuti kilh zeuh khuan a lang tight tha leh zual dawn a tin a nghet zawk dawn bawk a kha kha hrilh hre ve leh cheu a ni chutiang chiah chuan hetla pangpawngah kan ti ve leh ang tisawn hnung lampangah pawh gypsum screw bawk hi kan kilh ve leh a tikhan a lang smart zawk bawk anga nghet zawk bawk anga a kau vel a awm lo bawk anga tin tlo pawh tlo phah zawk ngei ang awle tunah chuan ka lo vuah zo ta kan han en chhin ang umm hei hi umm hnung lam kan en leh chhin anga umm mawi smart ta umm so a ke sawn a vai ber dawn miah lo tih kha a lang reng mai a ni a view atang hian hei sawmi saw a ke sawn a bo ta daih mai a ni a ke a ke chu hi rawn pawl zawk chu ni se a ke vai ber khan hei a rawn la ber phah leh dawn tihna a ni ta hei tichuan a ke vai ber dawn lo a ni inchi thum leh chanve hlai a ni khan a measurement a kan dah measuring tape a kan han teh tawh kha a nia inchi thum leh chanve hlai fender flares bolero ah an vuah zo chiah a ni umm hma lampang tikha chuan a bang berh duh em em mai thin a kha a lo berh tawh lo deuh ang a thil a lang smart tawh bawk sia umm mawi ta khawp mai hei hei te pa pawh an thlir fang fang a lungawi ta niin kan hria a an la zo fel ta e umm an haw thei ta an zo fel tawh a a duang thlap in fender flares hian an vuah sak a ni umm tunah hian ka sana hian dar sawm leh mi sawmli a nia dar sawm leh mi sawmli thleng hei kan naute pawh an la awm thap mai a an zawh sak thei ta chiah a ni kan timing hi dar kua thleng a ni kan tih tawh kha mahse customer request na leh emergency thil angah chuan tiang khan ka in ka in hawng rei thei a kan tih sak thei zel a ni zan rei ah pawh ni se umm khati chin kha tun tum kan video bolero fender flares pawh dan ka rawn tih lan theih chuan ni leh phawt sela tichuan next video ah in lo chang leng a tichuan kan vaiin ka inhmu leh vek dawnin zavaiin mang tha ule.